Zanin kan Pathian thu ngaihthlak ho tur te Bible chang min tanpui tu tur kan chhiar dawn ange. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Rom bungriat chang hnihna Rom bungriat chang hnihna Krista Isua nunna thlarau dan chuan nunna thlarau dan chuan helai chhinchhiah la Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu mi tichhuak tawh si a. Nunna thlarau dan, sualna leh thihna dan ata chu mi tichhuak tawh si a. Genesis bung khat chang 27na Pathianin ama anpuiin mihring a siam a. Pathianin ama anpuiin mihring a siam a. Kan Pathian thu chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Genesis bung khat chang 27 nichina kan chhiar tak ah khan tihian a inziak a, Pathianin ama anpuiin mihring a siam tih a inziak a. He thui ka ngaihtuah thin a, la zan i ka zam a, a tir te tang a tawp thleng hian pakhat mah hmaih tel lovin Thlarau rilru taksa damna famkim chang tur zawng zawng chuan lo ngaithla turin ka ngen duh chauh ni. Pathianin ama anpui mihring a siam a ti nia. Pathian anpui siam kan ni tih chu ka in en ta thin a, mihring ka ni a, ka mihring pui te tam tak ka en bawk a. Mihring chu Pathianin ama anpui siam a ni si chuan khawi lai takin nge le Pathian anpui kan nih lai chu miang le tih ka chhut thin. Mihring chu ama anpui a siam thu sawi bawk sia. Kei kei ina mi tam tak en hian ka mihring pui te ken hian khawi lai tak hi nge le Pathian an pui ka tih lai chu le tiin ka ngaihtuah a, ka hrethiam lo thin. Ti hian mihring chu kan sawi thin. Mihring chu taksa, rilru, thlarau tiin kan sawi thin a. Nimahsela hemi hi a sawi dan tur dik tak a ni loin ka hria. Mihring chu taksa, rilru, thlarau tia sawi tur ni loin mihring chu thlarau, rilru, taksa tia sawi zawk tur a ni. Thlarau, rilru, taksa. Engvangin maw? Nangmah leh keimah dik taka chu i thlarau leh ka thlarau zawk hi kan nih vang a ni. Tawngtu chhelvah ka lo boral ta a ni. Ka lo boral ta. Ka lo mu ta reng mai ka ruang khan mut ta a ni. Mi tam tak kha mi rawn ṭah ta luih luih mai maw? Burma nu ho phei chuan ka hming hi lam thiam lo a, Frederick la rin dik a tihin lam thiam lo a, a Frederick lai hi Peptika an ti a, ka hming khan lam thiam lo a, i Pu Peptika awm em a rawn ti ṭhin a, a rawn ṭap a ka lo mu a, tian le ka ruang kha an zalh ta, an ṭap luih luih mai a, Frederick a awm ta lo an ti an ṭap luih luih mai maw? Burma nu ho pawh a rawn chhuk thla a, Peptika a awm ta lo an ti a rawn ṭap a ni. Ka la mu reng bawk se engvang i awm ta lo min ti kan tih chuan ka thlarau in min chhuahsan tak vang a ni. Nangmah leh keimah dik taka chu i thlarau leh ka thlarau zawk hi nih vang a ni. Tiin an sawi a, Aizawl ah sawn an ti. Nupa in hmangaih deuh mai hi an awm a an ti a, a inhmangaih khawp mai a. Nimahsela an pa zawk khan vanduai thlak deuh maiin a boral san hlauh mai a. An nu chuan an pa i ngai thei em em mai a, an pa thlan chu zu tifai thin an ti. Tap kur kur zel tap nasa thei lutuk a, tah lah kha cham nasa thin aniang. Mama pa, la dam la chu tia thlan tifai pah khan maw i thlan te kan tifai dun tur ania an tia. An pa kha a ngai viau aniang. An pa ruang chu a hnuai lawkah la mu bawk sia. Engvang khan nge an pan a awm tawh lo san kan tih chuan an pa thlarau in a chhuahsan tak vang a ni. Nangmah leh keimah dik taka chu i thlarau leh ka thlarau zawk hi ni. A nih chuan mihring chu hetiang a sawi zawk tur hi ni. Mihring chu thlarau, rilru, taksa tia sawi zawk tur a ni a. Tah chiah chuan le unau te u, Pathian an pui siam kan nihna lai taka chu Rom pungriat chang 15 chang 16 ah sawi a ni. Thlarau ngei chuan thlarau thil min sawi na a ni. Keimahni thlarauah Pathian fate kan ni tih min hriat tir thin. Thlarau rilru taksa, kan thlarauva Pathian Thlarau Thianghlim a rawn cheng na lai tak hi Pathian fa kan nihna lai, Pathian an pui siam kan nihna lai chu a ni. Lalpa chu fakem rawh se. Rom pungriat chang 15 chuan fa nihna thlarau hmu in ni zawk a ti. Pathian fa, Pathian an pui kan nihna lai taka chu Thlarau rilru taksa, Thlarau ngei chuan keimahni thlarauah, kan thlarauah Thlarau Thianghlim, Pathian Thlarau a rawn chenna lai taka hi Pathian an pui, Pathian fa kan nihna lai chu a ni. Hallelujah! Nimahsela, Rom bunga chang, Rom bung bung sarih, Rom bung riat changa chang ruk chang sarih ah chuan ti hian a sawi a ni. Tisa duh zawng chu Pathian dona a ni. Tisa lam thil duh chu thihna a ni. Thlarau rilru taksa. Kan thlarauah thlarau thim rawn chenna lai tak hi Pathian fa, Pathian anpui kan nihna lai chu nia kan hrethiam ka beisei. Nimahsela Rom bungriat chang ruk chang sarih ah chuan tisa duhzawng chu Pathian dona a ni. Thlarau rilru taksa kan thlaraua thlarau thim rawn cheng tura kha mihring chuan a tisa duhzawng a awm a thlan tak avang chuan tisa duhzawng chu Pathian dona a nih tlat avangin Ama thlarau thianghlim chengtu chu a do dal tlat mai a. A do tlak tlat avang chuan thlarau thianghlim chuan mihring chu a chhuahsan ta. Tah chi chu mihring chuan Pathian fa nihna a hlo a, Pathian an pui siam nihna a hlo a, Pathian lakah chuan mithi a lo ni ta a ni. Kan hriatthiam ka beisei. Thlarau rilru taksa, kan thlarau a thlarau thian rawn cheng tur kha mihring chu a tisa duh zawng anga nun tak avang khan thlarau rilru taksa ni tawh loin taksa rilru thlarau lo ni a. Chu tisa, chu taksa chu thlarau dona lampang a nih avangin amah chuan thlarau thianghlim mihringin a tisa duh zawng a awm tak avangin a cheng thei ta lo a. Thlarau thianghlim chu a chenpui thei ta lo a. Ta chiah chuan Pathian an pui siam niin a hlauh a, Pathian fa niin a hlauh ta bawk a. Pathian lakah chuan mi thi lo ni ta a ni. Mi reng reng hi le, kan thih chiah hian thlarau khawvelah nun bul kan tan a ni. Chutiang chiah chuan a ni ti zawng hi kan then hrang teh ang. He lam bang zawng hi Pathian lama mi nung nihna lo ni ta se. Mi reng reng pawh hi ni, nang leh kei pawh Pathian lak atang kan thih chiah hian sual lampangah kan nung nghal a ni. Thlarau rilru taksa, kan thlarauah thlarau thiam rawn chen chuan Pathian fa nihna kan nei a, Pathian anpui siam kan ni a. Nimahsela tisa duh zawng chu Pathian dona a ni a. Kan tisa duh zawng ang kan nun takah chuan thlarau thianghlim chu kan do ta tlat mai a. Thlarau thianghlim chuan min chenpui theih tak loh avangin Pathian anpui siam nihna kan hlau a, Pathian fa nihna kan hlauh ta a. Tah chuan Pathian lakah mithi kan ni a, sual lamah minung kan lo ni ta a ni. Sual lamah minung kan lo ni ta a ni. Pathian lama mithi, sual lama minungte chungah chuan rawngbung riat chang hniah kan hmu ta chiah. Setana chuan Pathian lama mithi, sual lama minungte chungah chuan sualna danin ro a rel sak ta a ni. Sualna danin ro a rel sak ta a ni. Tuna ka sawi tur hi pawimawh tan dawn e. Enge sualna dan chu awmzia kan tih chuan le, dan chu maw awmzia sawi hi ni. Tia thil kan vawr a, a tlak hi dan a ni. He ka Bible hi le Champhai Karot field ah pawh vawr ila tlang tilo. A chhan chu tia thil kan vawr a tlak hi dan a nia. Aizawl ah pawh vawr ila tla tho ang. Lunglei ah pawh vawr ila tla tho ang. Chutiangin New York ah pawh vawr ila tla tho ang. China ramah pawh vawr ila tlang. Tia thil kan vawr a a tlak hi dan a ni. A tla tur hi le, ka chakna mangin ka lo dawm ve ta. Ka lo dawm ve char char ta. Ka tum viau chuan darkar chanve vel chutin ka dawm thei mai thei. Nimahsela darkar chanve lo pelh tawh chuan ka ban a lo kham ang a, ka kut a lo kham tawh ang a, ka dawm theihna ka chakna a tlin tawh lo ang a, minute 45 a pelh hnuah chuan ka dawm thei tawh lo ang, ka thlauh tho ang. Engvangin maw? Ka theih tawpin lo dawm ve mai la, a tlak kha dan reng a nih avang khan a tla leh tho tho a ni. Ka chakna leh ka theihna tlin tawh loh hnuah ka thlauh leh tho a ni. Chu chu dan awmzia chu a ni. Unautu, Pathian laka kan thih a, sual lama kan nun takah chiah hian Setana chuan kan chungah sualna danin ro a rel a ni. Sual hi dan a ni. Hemi tla tur hi ka theih chhung ka dawm a, nimahsela ka theihna tlin tawh loh hnuah ka thlauh leh ang chiin sual pawh hi dan a ni. Fel i tum a tiraw? That i tum a, sim i tum a, tih tawh lo i tum a, i tum chhung chuan i fel thei ni mai thei. Ka unau, i tum viau chuan thla thum i fel thei ang. I tum tak tak phei chuan keimah ang i nih chuan kum khat vel i fel thei ang. Nimahsela buaithlak chu maw, kan fel tumna te, kan theihna te a tlin tawh lo hnuah kan tisual leh tlat zel hi ni. Fel kan tum lo a ni lo, that kan tum lo a ni lo, kan tum lutuk, sim tawh kan tum, tih tawh lo kan tum. Nimahsela kan tumna leh kan theihna a tlin tawh lo a, kan tisual leh thin. That kan tum loh vang a ni lo a, fel kan tum loh vang a ni lo a, sual hi dan a nih vang zawk a ni. Kan hriatthiam ka ring. Kei ngei pawh he dan ah in rei tak ka tang a ni. A hmingin speaker nia chanvo ka nei tawh a, rawngbawlin kan chhuak a, rawngbawla kan chhuahna hmunah chuan chawnghei tawngtai nen theih tawpin kan tang a, thil ka ti sual lo. Tawngtai tlaivar te kan bei, kan tang mar bawk a, thil ka ti sual lo. Nimahsela kan rawngbawlna hmun atang ka haw a, reilo te kan han chawl a, ka han inthlah dah deuh hlek a. Ka nun ka lo thlah dah takah chuan thil ka tisual leh tlat thin. Ka tum lai chuan chawnghei tawngtai te ka beih lai chuan, ka tawngtai tlaivar lai chuan, kan rawngbâwl chhuah lai chuan ka fel lutuk. Nimahsela in lampangah kan han haw. Rawngbawlin kan chhuak lo zauh tihah khan ka nun ka lo thlah dah leh thin a, thil ka lo tisual leh thin anih chu mawle. Fel ka tum lo a ni lo, that ka tum lo a ni lo, ka tum lutuk. Speaker ka ni tawh, rawngbawltu ka ni tawh, fel ka tum lutuk. Nimahsela ka theihna leh ka tumna a tlin tawh lo hnuah ka tisual leh zawk thin a ni. Rawng bung sarih chang 15 pawh Tirhkoh Paula nun chu tiin a rawn au chhuak ta a ni. Thil ka tih thin hi ngaihna ka hre lo. Ka thil tih thin hi ka thil tih duh zawng a ni si lo. Thatna tih ka duh ka ti lo a, sualna tih ka duh lo zawk ka ti leh si thin. Tirhkoh Paula pawh a nun chu tihian au chhuak tawp mai a ni. Thil ka tih thin hi a ngaihna ka hre lo. Kei ngei pawh ka ni. Thil ka tih thin hi a ngaihna ka hre lo. Ka thil tih thin hi ka thil tih duh zawng a ni si lo. Aw rawngbawl kan chhuah lai chuan ka fel lutuk speaker niin a tha thei ang berin ka nung a, nimahsela chumi hmun atang khan an haw a, thil mak tak tak ka ti leh a, thil ka tih thin hi a ngaihna ka hre lo, ka thil tih thin hi ka thil tih duh zawng a ni lo, ka duh zawng chu sawi lo, mi tam tak ti lo tura ka zirtir kha ka ti leh sir thin, thil tha tih ka duh a, nimahsela thatna tih ka duh lo zawk ka ti a. Kan nun hi a van hriam tak em? Thil tha tih duhna keimah awm a, nimahsela thil tha tihna erawh keimah ni awm bawk si lo. Unau tu zan ah hi mimal tin hi chu mi pawh ah chuan kan tang a ni. Fel kan tum lutuk, that kan tum lutuk. Nimahsela kan tumna leh kan theihna tlin tawh lo hnuah kan ti sual leh a. Ruihtheih thil va tih bung bung lam ka sawi lo va, i nun leh ka nun inhrechiang tu ber chu keimahni leh Pathian a ni a. He kan nun hi Pathian lawmtlak a nih lo zia inhmufiah tu chu keimahni kan ni. Kan tum lai chuan kan tha. Nimahsela kan theih chhung a rei lo em a, chumi hnuah kan tisual leh thin a. Thil a ka ti a ngaihna ka hre lo. Ka thil tih then ka thil tih duh zawng a ni lo. That vawi tam ka tum, sim vawi tam ka tum, tih tawh loh vawi tam ka tum, a ngaihna ka hre lo. Thatna tih ka duh ka ti lo a, sualna tih ka duh loh zawk ka ti leh sir thin. Aw hemi pawhin unau deuh kan va han tang nasa tak tawh lo. Kan nun hi a rum a, kan nun hi a mang ang tak zet zet a. Tirhkoh Paula pawh ti hian rawn au chhuak tawp mai a ni. Mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna taksa ta tunge min chhan chhuak ang tiin chu a nun fel tum thei si lo, that tum thei si lo, a fel tumna tlin rei lo lutuk mang ang chu mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna taksa ta tunge min chhan chhuak ang tiin beidawng takin a au tawp mai a. Chumi hnuah chuan le Rom bungriat chang khat chang hniah chuan kan Lalpa Isua Krista vangin Pathian hian a lawmthu ka sawi ni a rawn ti. Engtin maw a rawn sawi le? Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu min tichhuak tawh si a ti. Hallelujah! Sual kha dan a nih thu ka sawi a, fel i tum a, that i tum a, nimahsela i fel thei lo. Nimahsela maw ka unau, kha sualna dan laka ta i zalen theihna chu maw? Krista Isua nunna thlarau dan chuan a ti. Nangmah thlarau thianghlim lo thleng a nih chuan kha sualna dan laka ta kha a chhuah zalen dawn che a ni. Lalpa chu fak em aw se. Thlarau thianghlim a lo thleng a nih chuan fel tum thei si lo, that tum thei si lo. Heta keimahni sualna dana kan tan tlatna laka ta hi Krista Isua nunna thlarau dan chuan keimahni a thlarau thin lo thleng a nih chuan chu sualna dan laka ta chu min chhan chhuak ta a ni. Lalpa chu fak em aw se. Unaute u, Krista Isua nunna thlarau chuan a ti lo. Vawikhat leh chiah. Krista Isua nunna thlarau chuan a ti lo. Thlarau dan chuan a ti. Thlarau thilim nangmah lo thleng a nih chuan sual kha dan a ni ang chiahin thlarau dan thar chu lo thleng ang a. Kha sual dan laka ta kha chhan chhuak dawn che a ni. Lalpa chu fak em rawh se. Hallelujah Amen. Isua Krista avangin a hma chuan Pathianah minung kan ni a. Nimahsela kan tisa duh zawng kan awm tak avangin thlarau thilin kan do dal ta. Thlarau thil min chhuahsan a, Pathian lakah mithi kan ni a, sual lamah minung kan ni ta. Chu sual lama minung te chungah chuan Setana chuan sualna dalin ro a rel ta. Nimahsela maw ka unau, nangmah thlarau thil lo thleng a nih chuan he Setana bawi i nihna laka ta I fel theih loh zia i hria, i nun chhung ri bawlhhlawh zia i hria. Ka ni lo hi tumah an inti thei lo. Mi fel tak reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo. Ruihtheih thil tih lo ringawt hi maw fel na a ni lo. Keimah ang che aniang. Ka pian tir ata vawi khat mah meizial ka la zu lo a. Kuhvai vawi khat mah ka ka la lut lo hrim hrim a. Maw zu hi ka ka la lut lo hrim hrim. A tih loh theih chu ka ti lo vek maw. Meizial pawh zu lo, kuhva pawh i lo, zu pawh in lo, chaw pawh i lo, thawk pawh thaw ngai lo. A tih loh theih chu ka ti lo vek. Nimahsela Isua Krista tel lo hian ka nun bawlhhlawh zia ka hre chiang a ni. Ruihtheih thil tih lo hi felna a lo ni miah lo mai a. Zanin ka sawi duh chu ni, kan nun bawlhhlawh zia zanin a rawngbawltu tam tak pawh kan awm ang a. Pawl lamah chuan fel hmel takin kan lang a, thianghlim ber angin kaw su nen kan ding a. Nimahsela keimahni nun hi Lalpa lawm tlak a nih loh zia inhmutu chu keimahni bawk kan nihna hian min ti hleuam a. Mi rethei ka va ni tehlul em? Thil ka tih thin hi ngaihna ka hre lo. Ka thil tih thin hi ka thil tih duh zawng a ni si lo. Kan nun hi a rum a ni. A chhan chu maw ka unau, sualna danah kan tang a ni. Fel kan tum, that kan tum, vawi tam tak kan sim. Nimahsela kan tumna hi a tlin rei lo em a, chumi hnuah kan tisual leh thin. Nimahsela nangmah thlarau thiam a lo thleng a nih chuan ka sualna dan laka ta kha a tichhuak dawn che a ni. Hallelujah! Krista Isua nunna thlarau dan chuan chu sualna dan laka ta chu min tichhuak ta a ni. Lalpa chu fak em rawh se. Zanin ka unau, nangmah thlarau thiam a lo thleng a nih chuan i sal dan ruk tlatna dan laka ta kha Lalpa thlarau dan thar chu a la chhuak dawn che a ni. Piangthar kan tih lai taka pawimawh inhlan ngawt hi a ni lo. Piangthar, piangthar, piangtha leh Pathian fa nihna kan hlauh tawh. Pathian anpui siam nihna kan thihsan tawh. Nimahsela fa nihna thlarau, thlarau thilim keimahni lo thleng lai taka hi piangthar lai chu a ni. Hallelujah! Vawi thum a pianthar theih loh. Piantharna hi vawi khat atan chauh a ni. Piangthar chu Pathian fa nihna i hlauh tawh a. Nimahsela fa nihna thlarau thilim nangmah lo thleng lai taka Pathianah Pathian fa nihna i neih let lehna piangthar lai taka chu a ni. Engvangin he thui zanin ain ka sawi ka tih chuan kum engemaw zat liam tak khan ka mulai thlarau thianghlim in min rawn bia. Ka fapa, hmun hrang hrangah ka thurhrilhin ka la hmang dawn che a. Chutah chuan he thui sawi tel ngei ngei rawh tiin he thui min hrilh a. Chu min hrilh chu hei hi ni, Ka hming lam thin, biakin a rawn kal thin, rawngbawltu tam tak Ka hnena sual sim a vawi tam tak rawn kal tawh ka ngaihdamna dil thin. Ka ngaihdamna chang tam tak Sunday school a kal thin, ka hming lama biakin a kal thin tam tak hi Isua Krista hretu ni mah se thlarau thilim nei lo mi tam tak an awm tih hrilh rawh min ti ni. Isua chu kan hre teh meuh. Biakin ah pawh kan kal, rawngbawlna chanvo pawh kan nei, Pathian inah pawh kan tawngtai thin. Nimahsela maw unau, thlarau thilim nei lo hian a awm tlat thei nia. Mathaia bung 12 ah fiah takin a lang a ni. He thui lo ngaihtuah chiang teh ang tah hian a lang fiahin ka hria. Mathaia bung 12 ah khan inruak teh khin thu kan hmu a. Chu in chu ramhuai bawlhhlawhin a chenchilh thin a, nimahsela chu chenchilh thintu ramhuai bawlhhlawh chu hnawh chhuah a ni ta. Chu ramhuai chu a vak a vak ta tui awmna hmunah te, kal ta tui awm lohna te a vak a vak ta. Tah chuan le chutia a va vah hnu chu a rawn chhuahna in bawkah chuan kir leh tum ta. Chu in chu nangmah leh keimah entirna a ni a. A rawn chhuahna in bawka va kir leh chuan engtinge va hmuh kan tih chuan le chu in chu maw phiahfaia cheimawiin a hmu a ni. Chu in chu nangmah leh keimah kan ni a, chu in chu phiahfai chei mai a hmu tlat. Isua Krista thisen chauh lo chu min silfai thei pakhat man awm lo a ni. Hallelujah! Kha in kha phiahfai chei mawi silfai a ni. A rawn chhuahsan tak in kha maw a va kir leh khan phiahfaiin a hmu, chei mawiin a hmu, silfaiin a hmu. Isua chauh lo chu min silfai thei pakhat mah awm lo va. Kha in kha Isua Krista thisen silfai a ni. Nimahsela maw enge kan hmuh le? Kha ramhuai bawlhhlawh khan a va hmuh khan ruakin a va hmuh a, chhuahna ngai kir leh tlat. Amah sual pasarih a hruai lut zui nia. Hei ni san ka sawi duh chu ni. Isua Krista thisena silfai nia. Lalpan a ngaidam che a, i sual i sim a thupai chawi a ngaidam che. Keimah vawi tam i lut a tiraw ka unau? I kum zat ang pawh i lut tawh ni maithei. I inhlan thin, i tawngtai thin. Camping zawh hlim chuan i tha ve lutuk. Crusade kan nei. Kan crusade zawh hlim chuan mi tam tak hi chu in tha dawn. In nun pawh ngil takin a kal ang. Nangmahni thil tihsual thin, sual awm chilh thin tu khan a chhuahsan ang cheu. In thil tih sual Isua hming a ngaihdam min dil chuan zan dang zungah kan sawi ngaihdam kan dil Lalpa min ngaidam a ni. Hallelujah! Nimahsela maw ka unau, eng vai eng kha ramhuai kha luh leh kan tih chuan ruakin a lo la awm alawm. Ruakin a awm tlat. Lalpa hian a thisen thianghlim a, silfai ringawt chei duh lo a, phiahfai ringawt chei duh lo a, cheimawi ringawt chei duh lo a, luahkhat che duh ni. Hallelujah! Chu a luahkhat a nun i nei lo nih chuan kem ah i lut ang. I thil tihsual ah ngaihdam i dil, Lalpan a ngaidam che. A phiat fai a chei mawi che sil fai che. I mi mal ah Lalpa nih i tawngtai. Thuphai chawi ngaihdam i dil. Lalpan a ngaidam che. A phiat fai che, a chei mawi che. Isua thisen lo min sil fai thei awm lo. Nimahsela mi tam tak kan buaina chu kan nun ngai bawk a kan kir leh thin a chhan chu ruakin kan awm thin alawm. Zania pawhin ka unau deuh kan thil tih sual ngaihdam kan dil a, Lalpan min ngaidam ang. Nimahsela maw i nun ngai bawk a i kir tawh lohna tur atan chuan luahtu thlarau thin lo nei tawng che. Ka in ka luahtu nei lo tlat alawm. Ruakin a hmu ni. Zain Lalpa chuan silfai che duh a, luah khat che duh bawk a ni. Lalpa hming chu fakin rawh se. A silfaina chang, a ngaihdam a chang, a phiahfaina chang nimahsela thlarau thilim nei loin ruakin a awm theih tih a fiah a ni. Vawi tam tak ngaihdam i dil tawh, a ngaidam thin che. Nimahsela maw i nun ngai, i dun dan ngai bawk a i nung leh i nun buai ruk em em chhan chu ruakin a awm a. Nimahsela thlarau thiam chuan zaninah hian luah khat che duh tawh zawk a ni. Matthai bung 25 pawh van chiang em? Nula thianghlim tehkhin thu a sawi ni Isua khan. Nula thianghlim. Khang nula thianghlim te kha engvanga thianghlim nge? Mo neitu tana thianghlim. Tunge mo neitu entirna chu Isua Krista, keini Krista mo te. Khang nula thianghlim sawm te kha maw mo neitu Isua vanga thianghlim. Isua vanga zuk leh hmuam ti lo. Isua Krista vanga ruih thei thil ti lo. Isua vang ei ru lo. Mo neitu Isua vanga thianghlim te vek an ni. Nimahsela khang nula thianghlim sawm zinga panga khan khawnvar tui an nei a. Panga in khawnvar tui an nei lo tlat. Khawnvar tui chu enge kan tih chuan hriak a ni. Hriak chuan enge entir kan tih chuan thlarau thianghlim a ni. Zeng kan harh ka van duh em kan ram mipui te hi. Isua Krista vang kohhran a inhmang. Isua Krista vanga theih tawp a fel. Isua Krista vanga zuk leh muam lui thei thil a filim. Isua Krista vanga ei rukna laka filim. Nimahsela maw ka unau, hriak thlarau thilim nei lo hian a awm tlat theih. Chu mite chu lawm ka hre ngai lo cheu a ti. Thlarau thilim chu ti lungngai suh. Tlanna ni chuan amah chhinchhiah in awm kha. Zeng kan harh ka va duh em? Silfai, phiahfai, cheimawi, khai in khai nih hnu hian ruak in i lo awm thei tih hria la. Zeng Lalpa chuan ngaihdam mai che duh loin engvang nge silfai duh che kan tih chuan nangmah kha Pathian in i nih avangin nangmah chen theihna turin. Hallelujah! He thui ka ngaihdan mai mai sawi ka ni lo a, Bible ah pawn chiang takin a inziak a ni. Isua Krista kan neih tawh hnuah hian a silfaina, a ngaihdamna, a tlen thianghlimna kan chan tawh hnuah hian Thlarau Thianghlim nei lo hian Isua Krista hretute hi a la awm theih zia Bible ah chiang takin kan hmu a. Tirhkohte thiltih bawngriat chang 14 chhuk thla kan en chuan le ti hian a inziak a ni. Jerusalem khua tirhkoh awm te khan a ti aw, lo mitthlang aw. Hetah Jerusalem khua khan tirhkoh an awm a ni, Jerusalem khua. Samari khua miten Pathian thun awi tih an hriatin kha lampang kha Samari khua ti ta se. Engmaw Jerusalem khua tirhkoh te khan an hriat. Samari khua mite sawn Pathian thun awi tih an hriat. Engmawn awi kan tih chuan Pathian thun awi tawh a nih chu. Pathian thun awi tih an hriat tak avang chuan Petera leh Johana chu an tir a, an zuk tir ta a ni. Chu mite chu an zuk thlen chuan Thlarau thilin an hmuh theihna an tawngtai sak a, chauh mai a. Engvange Petera leh Johana an kal? Samari miten Pathian thun awi tih an hriat avangin Petera leh Johana an kal. Nimahsela Peter leh Johana an zuk thlen chuan Thlarau thil an hmuh theihna an tawngtai sak a, chumi hma chuan an zingah tumah chungah la thleng lo. Lal Isua mingin baptisma an chang chauh a la ni. Khang Samari khua mite khan Isua Krista silfaina an chang tawh. Isua Krista ngaihdamna an chang tawh. Nimahsela Thlarau thil an la chang lo tlat mai ni chu mawle. Tirhkohte chuan an tawngtai sak a, Thlarau Thianghlim chuan chang ta a ni. Lalpa chu fak em rawh se. Zeng kan harh ka va duh em, ka unau. I nun thuruk zawhna i chhan theih lo chu maw? Luahtu duh chu Thlarau Thianghlim a luah loh vang che lawm. Isua Krista hming chuan baptisma i chang tawh a. Isua Krista hming chuan ngaihdamna i chang tawh a. Nimahsela i nun luahtu duh dik tak Thlarau Thianghlim lo la thlen loh avangin i nun khan a nih dan tur ang a la ni lo zawk alawm. Khang Samari khua mite pawh Pathian thun awi a, Peter leh John an kal a. Nimahsela an zuk thlen chuan Thlarau Thianghlim tuman an la chang lo. Isua hminga baptisma chauh an chang a. Nimahsela tirhkoh te chuan tawngtai Thlarau Thianghlim an chang ta a ni. Tirhkoh te thil tih bung sawm pakua pawh tirhkoh Paula chuan Efesi khua va tlawh khan ti hian a zawt a ni. Efesi khaw mite hnenah chuan, In rin tirh lai khan Thlarau Thianghlim in chang em? Isua Krista an rin tirh lai khan Efesi khaw mite chuan le, Chang lo! A awm tih pawh kan hre lo. Simna baptisma chauh lawng kan chan an ti. An thil tih sual chu simin thupa an chawi tawh. Nimahsela thlarau thilma chang lo a ni. Zanin la kalkhawm mipui zawng zawng te har ila ka va duh em. Thlarau thilim chi chungah lo thleng lo se. Thlarau thilim ka chang tawh em tih zawhna i nei nih chuan i la chang lo ni mai. Kan la chian loh chuan kan la chang lo ni mai. Engtinge Bible ah kan hmuh? Amah lo kal hunah chuan thlarau leh mei alin a baptis ang cheu. Thlarau thil chu mei al a ni. Miin mei an khawih in an hai thei lo. Min mei an tawh fuh reng reng in an hai thei lo. Thlarau thil chu nangmah lo thleng a nih chuan a hriat lo thei lo. I la chiang lo in chuan Lalpa chuan zan nia thlarau thil in pek che duh ni. Lalpa hming chu fak em rawh se. Chu thlarau thil in tel lo chuan ka unau i ringtu nun hi a kal ngil thei ngai lo ang. Isua nung i zuina pawh tawp chin a nei, tlin chin a nei, phatsan chin a awm tlat. Petera ngei pawh khan Isua engtin nge tih le? Petera leh Isua nun atanga fiah thin in ka hria. Petera kha Isua bula intiamna kha a ropui asin. Lalpa, i kalna piangah ka zui ang che, i thihna pawh ka thi ang maw, inpekna ropui, i kalna piangah ka zui ang che, i zunna pawh ka zung ang tih thlung a ni maw? I kalna piangah ka zui tawp mai ang che, i thihna pawh ka thi ang. Khati khawp khan Petera kha Isua bulah khan a inpe a ni. Tah chuan le, Isua hnung chu an zui ve ta. Isua hnung chu an zui a. Petera te ho rin dan chuan Isua chuan Rom sorkar a paih thlang a. Tah chuan le Rom sorkar rap betin Lalram a din dawn a maw an ti a. Nimahsela Isua ve thung chuan kraws kawng a zawh ta daih mai a. An rin loh lampang kawngah Isua kal ta a ni. An rin loh lampang kawnga Isua kal takah chuan Isua hnung zui har an ti tlat. Isua in kan rin lohna lampang kawnga min hruai hian hnung zui har kan ti fo a ni. Tah chiah chuan le, i kalna piangah ka zui che ngai thihna pawh ka thi ang titute chuan an phatsan ta vek mai a. Naupang te pawn kan hria, sawi ngai tawh lo. Isua chu le kraws ah an kheng bet ta, thihna hne a tho leh ta. Chutia thihna hne a tho leh takah chuan Galili dil kamah Petera hma chu a ding ta a ni. A tho leh taksa nen chuan, Petera ngei mai i kalna piangah ka zui cheng a, i thihna pawh ka thiang ti tupa chuan en sak ni hian ka hria tiin a zawt ta a ni. A zui reng em tih kha a zawt ta a ni. Simon, Johana fapa, nangin heng te kei min hmangaih em? tih a zawt ta. A hmangaih tak zet leh tak zet lo a zawt ta a ni. Johana bung 14 chang 15 chuan Isuan tih a sawi ni. Min min hmangaih chuan ka thupek a zawm ang a ti. Lalpa chu fak em rawh se. Min min hmangaih chuan ka thupek a tawh a zawm ang. Kan hmangaih te thupek zawm hi har miah lo a nia. Min hmangaih chuan ka thupek a zawm ang a tia. Ta chuan le a zawt ta. Nang i min hmangaih em a ti ta ni. Min hmangaih chuan ka thupek a zawm ang ti ni sia. Petera chuan le ka hmangaih che pawh ti ngam tawh lo. Lalpa ka ngaihna che tih i hria e, a ti. Ka hmangaih che ti ngam tawh lo. Min hmangaih chuan ka thupek i zawm ang tih ni bawk sia. Isua thupek chu sawi lo. Ama thutiam ngei pawh a zawm zawh lo zir hriat tak avangin ka hmangaih che ti ngam lo va. Ka ngaihna che tih i hria e, a zawt nawn leh. Min hmangaih em? Lalpa ka ngaihna che tih i hria. Nangin heng te kei min hmangaih em? Lalpa ka ngaihna che tih i hria. Heta chiang taka lang chu maw unau deuh Isua hi hmangaihna avang ni lo, ngainatna avang ringawt hian rei taka hnung a zui ve thei nia. Ngainatna avang ringawt hian rei taka rawng a bawl ve vak vak thei nia. Nimahsela chu chuan tawp chin a nei a, chu chuan tlin chin a nei a, kawng laklawh kan zui Isua hi kan phatsan leh thin. Min hmangaih ka ngaihna che tih i hria e. Hmangaihna leh ngainatna a inang miah lo a nia. Hmangaihna leh ngainatna hi nu leh pa te in fiah ber ka ring a, thalai te ai pawh hian nu leh pa tan in fiah theih dan ber tur chuan in thenawm naupang te chu in ngaina viau mai thei, in thenawm naupang te chu. Nimahsela in hmangaih tak tak in fate tan chauh hriau min tuar thei ang. In thenawm fate chu ngaina viau mah ula, lawm viau mah ula, in hmangaih tak tak in fate tan chauh a thim a var thu lovin a sur a sa hnuaiah in bei thei ang. Hmangaihna leh ngainatna inang miah lo a ni aw. Kan ngainat te tan chuan tlin chin a awm a, tih tawh lo chin a awm. Nimahsela kan hmangaih tak tak te tan chuan zah pawh kan dawn lo va, kan hmangaih tak tak in fate tan chuan engkim in tuar thei te lo. Hmangaihna leh ngainatna inang miah lo a nia. Ti zawng pawhin Satan thalai tan pawh hi an maw le Champhai khua ah min lo ngai ve ta ula Champhai thalai ho kha le YMA kha veng tin kha kan sport ta ni ka in el ta maw branch tin kha kan sport ta ka in el ta ni tah chuan le Champhai ah awm na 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 nula leh tlangval kha chu in ngaizawng te kha kan lo awm ve ta fir fer mai ni entir nan thalai tan aw tah chuan le chutia kan sport tak ah chuan tlangval pakhat kha le ko tlangah khan a bialnu kha thu tih a hria. An branch tang khan football a khel ta a ni. Kha tlangval khan maw pet goal pawh tum miah lo. A bialnu hmuh lai intih Cristiano Ronaldo kha duh a ni. Goal lampang pawh ngaihtuah lo, a bialnu awmna lampang khan ball kha khal vut vut mai a, intih superstar kha tum a ni. Tah chuan a defender pakhat maw lutuk khan kha tlangval kha a bialnu hmuh lai khan a inti hero tih kha hre si lo va, defender pakhat maw lutuk khan a rawn chhuih thlu tuk mai a ni. A na khawp mai a, kha tlangval kha maw ni leh pet thunna viau mah se a bialnu hmuh lai khan a tap bui bui dung em? Tap deuh lo ang, a na em an tih pawn na lo a ti tlat ang. Hmangaih te hmuh lai hi chuan na pawh hi na lo a nia. Hrehawm pawh hi hrehawm lo tlat. Hmangaih te hmuh lai chuan hmangaih te tan hi chuan kan chhel thei nia aw. He chanchin pakhat kan sawi nge. Tai chuan a fing ka hre thin a, sawi hi ka hreh thin viau nai. A lo ngaithla ve ang tih ka hlau thin a maw. Matric kan zir lai hian, Pawlsawm kan nih lai hian ngaihzawng hi ka nei ve a ni. Ve chauh mai a. Nei ve chiang khawp mai a. Nu leh pa ho pawh ka lo nui lo nui su ka ti kha ngaihzawng in neih vanga nu leh pa ni ni kha ka ti kha. Ngaihzawng kha ka nei ve a, ka ingaizawng ve khawp mai a. Tah chuanin hei ngaihzawng a nih loh khan thil tihsak kha ka chak a ni. Kei hostel a awm ka nia, amah kha school pangai kal kha a ni ta. Tah chuan kan school hian kum tawp apiang hian hostel kan chhuah hma hian Advent Christmas kan hmang thin a. Kan school pumpui hian ruai kan hreh thin a, Christmas hun kan hmang ka lo hmang lawk thin a ni. Chumi hun takah mai chuan romantic tak maia pek tur hian chocolate leina tur hi kum tluan mai hian pawisa ka khawl char char a ni. Ka thil ei ai zawng zawng hian pawisa ka khawl zel ka khawl zel a. Ka tum ber mai chu Advent Christmas kan hman hunah ruai ṭheh zawh khan changtupa deuha chocolate pek ka duh a ni. Tiang tur chuan ka inbuatsaih char char a, tah chuan Advent Christmas kan hmang dawn tih khan ka pawisa khawl pawh ka ngah tawh bawk a, chocolate ṭha ber chi hi man to tak ka lei a ni. Tah chuan le kan han hmang hun kan han hmang kan hlim khawp mai a, ruai ṭhiah zawh chuan pek ka tum ta, chaw kan ei zo pek ka tum a kan zawng kual kha khawnge kan ti ṭhin kha, a ṭhian te ho khan an hmu zo reng reng lo khawnge ka tih kha a haw tawn tia, chocolate ka pek hma khan a lo haw daih a, a haw ang reng duh khawp mai a, ka khawl rei tawh ropui bawk sia, tah chuan le mahni bialnu te chocolate pek tur kha ka la keng run mai sia, mahni ei leh vek kha dik ngawt in ka hre bawk si lo a ni. Pek chal hi ka tum a, a haw dawn ti bawk sia, kei hostel a awm ka ni bawk si hi. Pek ka duh lutuk hi ka hawi kual zuk zuk mai, ka thinlung ah hian thu pakhat a rawn lang a, chu chu Romeo and Juliet hi a nia. Kha Romeo and Juliet hi kawngkhar a lei lohna lawn chho kha ka mitthla in a lang tlat mai a, Romeo pawn Juliet hi tan tukverh ah lawn ngam alawm le ka ti a, tumah min hmuh loh lai ni ka hriat khan a rukin kan hostel bang kha kan zuan kan thak mai a, an changtupa khawp mai a. Zawn kan ta ni. Tah chuan a haw kawng ni ka hriat lamah ka tlan phei char char a, ka tlan phei char char a. Saw mi ram lun nawn bus stand ah sawn saw mi lampang pan sawn ka tlan a ni. Tah sawn Saint Joseph School thlang bus stand sawn nia. Ral hla deuh atang khan ka va hmu phat a. Nimahsela pawi lutuk bus a lawn lai chiah hi ka hmu ni. Ka au pha bawk si lo a. Tah chuan bus chuan a tlan pui ta chiah bawk a. Pawi tak tak hi nia. Engte ka tih hre duh em? Bus kha a tlan pui ta bawk sia. A chocolate tur ka la keng bawk sia. Pek ka duh lutuk hi maw? Bus kha tlan tawh bawk si kha. Bus chu kan um ta anih kha. Ramlun North atang Ramlun South thleng ka um phei thleng thleng thak a ni. Ramlun North atang Ramlun South thleng maw? Ka tap phei ruah ruah lo chauh lo. Ka tlan thei khawp mai bus kan um phei tak tak mai ni kha. Ni leh le, a tak tak a leh nghal a nia maw? Min min ti se Frederick, Sawlai bus va um teh min ti se engtin nge ka ti ang? A teuh lo, bus um te chu ṭhing lutuk a zah thlak, ka duh teuh lo ka ti ang. Nimahsela maw, a ṭhing ka duh lo, ka peih loh pawh ni mahse, ka hmangaih a chuan tlat avangin ka hmangaih tan chuan Ramhmun South thleng ka tlan thei ni chu mawle. Chu chu sawi loh, Ramhmun South chu sawi loh, Kulikawn thleng pawn ka tlan thei chu mawle. Kan duh miah loh pawh kan hmangaih te tan chuan kan ti lui thei a. Kan peih miah loh pawh kan hmangaih te tan chuan kan ti lui thei ni. Hei zan hi ka sawi duh. Mi min hmangaih chuan ka thu pek a zawm ang. Isua Krista hi kan hmangaih tak zet a nih chuan a hnung kan zui nain kan duh zawng ni miah loh pawh amah hmangaihna avangin kan ti lui thei thin a ni. Hallelujah! Kan ngaihdan pawh ni lo mahse, kan peih lo zawng tak pawh ni mahse, thehna tam tak a rawn kal, harsatna a rawn kal, he khawvelin min hip. Ka unau, Isua tan nga tinge rinawm tak a i din theih loh? Thehna mang an ni rawn thleng, chak a tam tak a rawn kal, thil tam takin min hip a, enga tinge Isua tan rinawm tak a i din theih loh? Isua i hmangaih lo a ni mai lo maw? I ngaina ringawt a ni mai lo maw? Kan hmangaih tak tak te tan chuan hreawm kan tuar thei. Kan hmangaih tak tak te tan chuan mittui tla mahse a lawmawm kan ti thin a. Kan hmangaih tak tak te tan chuan kan tuarna hi mawi kan ti thin a ni. Lalpa chu fak em rawh se. Kan hmangaih tan chuan kan duh lo zawng pawh kan ti lui thei lo. Kan thian pan a sawi lo. Kan rawn tleirawl chhuah tir khan a ti, mipa beng beh beh la la hi nia. Hriau hlau chi ka nih avangin ka beng hi ka verh ngam lo a tia. Ka hlau khawp mai hriau ka hlau vang hian nalh ti mai la ti. Nimahsela a bialnu khan ama bulah pawh ni lo, a thiante bulah khan kei chu mipa beng beh beh hi pa ka ti e lo ti zauh aniang. Ama bulah pawh sawi lo, a thiante bula sawi hriat khan ka beng chu kan verh ta nghal a tia. Hmangaihte thu awi hi chu a awl khawp mai. Zan nge engvah nge ringtu Isua nung zuitu intih te hian Isua nung kan zui theih miah lo. Engatinge a thu ang hian kan awm thei miah lo. Harsatna mang an a rawn thlen nia pawh engvang nge a tan rinawm taka kan awm thei miah lo. Isua kan hmangaih lo vang a ni mai lo maw? Kan hmangaih te tan chuan a nuamah pawh a hriamah pawh kan rinawm thei lo. Hun harsa hun khirah pawh kan hmangaih tan chuan kan ding thei ni. Zan kan savai hi inngaihtuah chin ka va duh em? Isua i ngaina nge i hmangaih? Petera, mi dawizep lutuk, Isua hnung pawh zui tha ngam lo, tlanbosan ta tu kha engtikah nge lo huaisen tak kan tih chuan le a mak khawp mai. Mi dawizep lutuk kha lo huaisen ta phut mai a. Engtikah maw huaisen? Pentecost nia thlarau thiang lo thlen khan lo huaisen ta a mak asin. An huaisen ta em em lutuk hi maw? Sipai engemaw zat hlau tlan chhia kha sipai engemaw zat pawh sawi tawh lo. Jerusalem khawpuiah chuan a ding kang ta a, Bible kan hmuh dan chuan aw ring takin a au a ti leh nghal, a van zahpui tawh lo tak em. Thil kan hmuh leh kan hriat hi sawi loin kan awm thei lo. Tikhawpin Petera kha huaisen ta anih chu mawle. Chu mai pawh lo a chanchin sawi dan chuan Petera khan a dam chhungin Isua kha phatsan leh tawh lo a an ti. A thih dawn pawn kraws a khen beh ven tum a, nimahsela Petera chuan Ka Lalpa ka khen beh tlak ka ni lo tiin a letling zawng ngatin a inkhen beh tir a an ti. Petera dawi zep lutuk kha entikah maw lo huaisen? Pentecost nia thlarau thianghlim a lo thlen khan a lo huaisen ta a ni. Rawmpunga changa chuan ti hian a sawi a ni. Thlarau thianghlim kan hnena min pek chuan kan thinlungah Pathian hmangaihna lei ni ti. Hallelujah! Petera mi dawi zep lutuk chungah pawh khan Pentecost nia thlarau thianghlim lo thlen takah chuan a thinlungah Pathian hmangaihna chu a lei sak a ni ta. Isua Krista chu hmangaihna vawiin a rawn a bawl ta. A hmangaih chu a phatsan thei tawh lo. A hmangaih hnung zui a bansan thei tawh lo. Harsatna mang an ni pawh lo awm mah se, a hmangaih tan chuan a rinawm ta a ni. Hallelujah! Ka unau, Thlarau Thianghlim chuan Zaniai thinlungah Pathian hmangaih chu leisak che rawh se. Thlarau Thianghlim chu lo thleng rawh se. Thlarau Thianghlim chuan kan thinlungah Pathian hmangaih chu min leisak a nih chuan kan hmangaih tan rinawm har kan ti lo. Kan hmangaih tan tawrhna hi na kan ti lo. Kan hmangaih tan channa hi channa kan ngai lo va. Kan hmangaih tan kan thil tih kan chhiar a ni. Lalpa chu fak em rawh se. Nupui hi a pasal tan rinawm taka lo awm hian a van mawi tak em a pasal tan. Thlemna hrang hrang pawh lo awm mah se amah neitu a hmangaih a pasal tan a rinawmna hi mawi a ni. Nang pawh ka unau thlarau thirim chuan i thinlungah Pathian hmangaihna chu leisak che nih chuan thlemna a rawn kal dawn, harsatna a rawn kal dawn, i thil tih thin in a rawn chhing leh dawn che. I chak tawh lo mi la chak e, i duh tawh lo mi duh teh reng mai. Mahse ka ti ngei tih tawh si lo, ka hmangaih tan ka rinawm a ni. Ka hmangaih tan ka rinawm a ni. Ka hmangaih tan ka rinawm a ni. Chu Pathian hmangaihna chu thinlungah Zion Lalpa chuan leisak che duh a ni. Ngainatna avanga Isua nung zui ni lo, hmangaihna thlarau thinlung chu pek che duh a ni. Thehna rawn kal apiang hian tinge Bible a sawi? Thehna tinrengin tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u ti. Thehna kan tawh hunah engvangin maw kan lawm ang? Chu thlemna chuan maw keimahnia lallukhum min siam sak a, min hmangaihtu chuan min lo en a, thlemna kan tawp piangin a tan kan rinawmna a hmu apiang chuan a tan kan hlu a ni. Hallelujah! Zaninah ngei pawh hian a ni, he inkhawm kan ban hnuah hian ka unau thlemna i tawk dawn. Nimahse lo lawm rawh. Kha thlemna Isua tan i rinawm tlat tak a, i hmangaih tan i van hlu dawn em? I hmangaih tan i van mawi dawn em? Chu Pathian hmangaihna chu i thinlungah Thlarau Thiang chu leisak ni ang che. Thlarau Thiang chu lo thleng rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan ram hian kan mamawh ber chu Thlarau Thianghlim a khah hi a ni. He tui kan hre lo. Isua Krista thisen silfai kan nih tawh hnu, kan sualna min ngaihdam tawh hnu hian phiafai kan nih, cheimawi kan nih teh meuh mai. Nimahsela ruak bawkin a awm theih tih kan hre lo alawm. Ke mi chhuak, ke mah i inlan i tawngtai, Lalpan a ngaidam che. Nimahsela nga ting a ngai ang bawk ei kir leh, a ngai ang bawk ei nun leh, ngaihdam i ni, phiahfai i ni, cheimawi i ni, ruak i ni awm vang alawm. Nimahsela zaniah chuan Lalpa chuan ruak awm tawh lo turin luah khat che duh ni. Nangmah khan chena duh tawh ni. Lalpa a su fak em rawh se. Kha sualna dan laka ta kha lak chhuah che duh ni. Hallelujah Amen. Thlarau thilim zan hi kan mamawh ber chu ni. Thlarau thilim chu kan mamawh ber chu ni. Ti ko te thil ti bung khat chang liah chuan ti a sawi ni. Thlarau thilim chu pa thu tiam a ni. Pa thu tiam a ni, thu tiam a ni. Ti zawngin entirna kan hmang leh hram teh ang. Um, pulpit an lo bawk a. Nula Rinfeli leh Isaka ha lo chhuak teh se. Awle, tainawm kal ula. Ani pahnih ka hmang dawn entir nan maw le. He nula zawk hi le nula sual deuh mai hi ania. Champhai khaw huap pawn nula sual a ni. Chuanin Zela tan pawh khan i rawn leng alawm ti tawh a. Tangun tawh awm tawh. Zel tang pakhat an tia. Police pakhat in min hrilh a. Tangun tawh ka rawn luh leh pawn a rawn leng ah kan ngai mai mai a tia. Tangun tawh viau aniang. Nula sual lutuk mai ania. A nun hi a ruak a khawhar ngawih ngawih mai a ni he nula hi maw. A nun ruak khawhar lutuk hi a chang chuan ni hawi chi te chip a kan sawi tawh kha. A tih ngaihna hre lo hi ruihtheih thil ti chi ngam si lo hi lu hai hrim hrim chak kha a pu tar mit te vuah thul maw. A nun ruak khawhar lutuk hi a pu tar mit te vuah tih khan lu te kha ti hai vel thin a ni. Depression kha nei harh fim in khawvel hmang an lo tar mit a vuah thin a ni. Nun khawhar lutuk a awm lai khan le tum khat chu le Mizorama speaker zawng zawng zinga hmel tha ber mai Tlangval Frederick Larin tika kha a ni alawm tiraw. Speaker ho te reng reng chu chhut rawh dul kir leng lu hmui hmul nei hmel chhe deuh deuh vek an nia. Nimahsela Mizoram pum huapa speaker hmel tha ber mai kha GSM ho khan an sawm ta. Tah chuan le Tlangval Isaka pawh kha Frederick a hnung zui khan a rawn kal ve ta a ni. Isaka hi le mi awm mai mai lo ti takah khan Karwat field velah khan maw ani lah kha GSM khawiah khan lo tel ve bawk sia. Tah chuan hetia zai a rawn ding thin kha hei an lo hmuh hmaih miah lo mai a, ral khat atang khan lo en leh kheuh kheuh thin a ni. Chuan le ani lah pawh kha nun khaw har lutuk kha amah en tu kha chu lo hmuh hmaih lo, an tena kha chak lutuk maw. Tah chuan le an zai zo a, an tawngtai pawh tawngtai loh khan helai thutna atang khan en leh thin, han en teuh le. Vai film tawkin a mit kha en phawt a, chumi hnuah a hmui lang leh a, a kut a lang leh a, ke a lang leh a, a hnungah rem mawi rawn zuang chhuak a rawn lam a. Chuan le vai film tawk khan inchhai vel tho, tin chhai vel tho in en tho. Chhai te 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 hei te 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 hei thingkung phet a tia inbiang vel te khan inbih vel tho. Thingkung phet a inbiang vel khan hei thingkung a ni han inbih vel tho. Tah khan le a inchhai ta ni le a inbih vel deuh te a sawi zawng vel te khan aw ti khan a inbih vel ti ve rawh aw tah chuan e a inchhai ta tah chuan hei tlangval awm mai mai lo ani ani nun ruak khawhar lutuk bawk si kha ani ang maw tlangval fel kawr dum ha nge fak a tur vang tawh bawk si kawr dum ha pheikhawk bun an hmuh takah chuan le tah chuan le an mit leh mit ka intawng ta chak mai a a inhaw lo bawk ani. Ta chuan in ngaizawng ta ni. Le, in ngaizawng deuh an awm teu. In ngaizawng deuh khan awm teu. Oh, in ngaizawng em te khan. Oh. A in ngaizawng khawp mai a. An hlim dun em em mai ni ngaihzawn chuan. Le, nula ma feli hi le Isaka bul a awm chuan a nun hi a ruak lo, a khua har lo. Maw? Isaka hin a nun ruak zawng zawng a hnawh khat vek tawh. Isaka bul a awm chuan thil dang engmah tih ngai lo, ni hawi chi nghei tawh. Tarmit pawh bu a vuah bun tawh ngai lo. Tarmit vuah ngai tawh lo. Isaka hian a nun ruak a hnawh khat vek mai a. Isaka nen khan hlim tak khan an leng dial dial a ni. An leng dun a, hlim khawp mai le, hlim tak khan leng tawh, hlim deuh a leng in awm tawh. Kha pangpar bulah te khan ding vel ula, hlim deuh a leng a ni mai. Aw, tikhan hlim deuh hian an leng a ni. Le, Mafel hian tarmit a sim tawh maw? Ni hawi chi ei tawh ngai lo. Tah chuan Isak hi a nun ruak zawng zawng a hnawh khat vek. Chutia hlim deuh an len lai chuan le pawi lutuk ka hrilh ang che u, thil pawi lutuk chu maw kei hi, keimah hi Mafeli pa hi ka lo ni ber kher a ni. Pawi tak tak a nia, Mafeli pa ka nia. Ani nen inkawp hi ka duh lo lutuk hi, le lo haw rawh Mafel, inkawp tawh su ka ti kha lo haw rawh ka ti a, an inkawp te kha ka pawt then leh zel a ni. An inkawp hi ka phal lo reng reng. Chumi hnuah pawh chuan le Isaka bulah va kal leh thin. Umm, Isaka bulah va kal leh thin. Isaka bula awm chuan hlim ve lutuk. Nimahsela lama pawi lutuk chu a pa ka ni tlat sia. A pa ka nih vana chungah in thu ka nei bawk sia. Lo haw rawh, kal tawh suh ka tih kha. Ka pawt haw leh thin ta ni. Pawt haw leh thin ta ni. Tah chuan le Isaka nen ka pawh then takah chuan Mafeli kha maw Isaka bula awm tak si lovah chuan a nun kha khua har leh em em mai, a nun kha nguai leh ta maw. Tah chuan tan mi dawrah kal leh ta thuk thuk mai ni. Tarmit pathum vel a bun zo leh ta. A nun kha khaw har lutuk a ni. Tah chuan le, a ti ngei na khe lo kha, a Isaka bula ka awm loh chuan engmah ka ni thei lo. Isaka hi ka mamawh ber chu ni ti ta. A pa thuneihna atang chhuah a duh tak avangin an inngaihzawn ngawt chuan a pa khan a pawt then zel bawk sia. Chuvang chuan a pa thuneihna atang chhuah a duh vangin inneih chu an tum ta a ni. Le, innei turin ding leh theuh le. Keimah pastor ka lo ni leh mai ang. Kawr kan kil kawr kan kil ange. Le innei tur deuhin awm teuh le. Eh, te te la vuan suh. A la hun lo re re. Rem chan na zawng tlat. Hmeichhe kut vawn theih hun a hun miah lo. Tingan ding teuh innei tur deuhin ding teuh le. Le. Hetiang din nun hi nupa an ni em? Nupa an la ni miah lo. An din dun ngawt avang hi nupa an ni miah lo. Engtikah nge nupa an nih kan tih chuan le, thutiam an lak ve leh nupa an ni ta a ni. Thutiam an lak ve leh. Thutiam an lak ruala thil thleng chu enge? Thutiam an lak rual chiah thil thleng chu maw? Mafeli chunga Mafeli pa thuneihna a tawp a, thutiam an lak chuan Mafeli chunga thuneitu chu Isaka lo ni tawh a ni. Thlarau thil in pawi pa thu thiam a ni. Awmzia chu hei hi ni. Keimahni Mafeli ang hi kan ni a, Isaka Isua Krista ang a lo ni ta a ni. Isua bula kan awm chuan kan nun hian hahchawlhna a chang a ni. Lalpa chu fak em mawh se. Kan nun hian hahchawlhna a chang. Keimah i luh pawn i nun a zalen ve lutuk. Crusade ai kal pawn i nun a zalen. Nangmah tawkah i nun in Lalpa a hnaih lai hi i nun in chawlhna leh hahdamna hmuh lai chu a ni. Hallelujah. Nimahsela maw ka unau, kan Pa Diabola a ni tlat. Isua bulah hian chawlhna chang thin mai la, kan Pa Diabol a nih tlat avangin kan nun ngai bawkah min pawt kir leh thin. Tah chuan le, crusade ah va kal le, crusade ah va kal rawh, Isua bulah va hnaih. Ani chuan hahchawlhna chang. Nimahsela maw, mi tam tak nun dan a nih hi. Kan Pa Diabol an kan awm dan ngai bawkah min pawt kir leh a. Isua kan va hnaih leh. Isua va hnaih lai chuan nuam lutuk. Nimahsela kan Pa Diabol an min pawt kir leh a. Kan nun dan a ni aw hei hi aw. Tah chuan le kel kang a va kal. Um. Kel kang a va tawng ta Isua hnaih. A hun lai chuan maw kang tha ve lutuk maw. Kang tha ve lutuk kel kang mai pawh lo bawng kang. A a al tha tawh lutuk a ni maw. Tah chuan le mahse buai thlak tuk kel kang a va kal lai ve kha chuan kang tha ve lutuk a Isua bulah awm nuam lutuk. Mahse chumi nu lawk an pa tia pawh lo ni pawt haw leh. Chumi hnuah chuan kel kang a zo tawh bawk sia, camping ah va lut leh. Tah chuan camp a luh lai chuan nuam a til tuk mahse kan pa ti pawh min pawt haw leh a. Chumi hnuah chuan le Mizoram zawng zawng zinga speaker hmel tha ber mai tlangval Frederick Larin ti kan sawm leh ta. Tah chuan camp ah an lut ta a ni. Tah chuan le Isua bulah va awm a nuam lutuk. Nimahsela maw ka hlauh chu he crusade zawh pawh a ngai bawk a pawt kir lem chu tih ka hlau a ni. Nimahsela ka unau, zaninah hian Thlarau Thianghlim chu chunga lo thleng a nih chuan Thlarau Thianghlim chu Pa thutiam a ni a, chui chunga sual thuneih chu tih tawp a lo ni zawk dawn a ni. Hallelujah! I chunga thuneihtu chu Isua Krista lo ni tawh dawn a ni. Lalpa chu fak em rawh se. Thlarau Thianghlim chu Pa thutiam a ni. Thlarau Thianghlim chu Pa thutiam a ni. Hallelujah! He kan chunga diabol a thuneih nen tawp a, kan nun ngai bawk a min pawk kir leh thin a. Isua kan hnaih lai chuan kan nun hian zalenna a chang. Kan nun pawh hahdam, a bula awm reng kan duh. Nimahsela kan Pa diabol a min pawt kir leh thin alawm. Nimahsela zanah hian Thlarau Thianghlim chunga lo thleng a nih chuan i chunga sual thuneihna zawng zawng chu tih tawp a lo ning a. I chunga thuneihtu chu Isua Krista lo ni dawn a ni. Hallelujah! Mafel hi silfen mamawh se tunge ngaihtuang? Isaka na ngaihtuang silfen a mamawh chuan Isaka mawhphurhna a ni. Mafelin ei leh in mamawh se tunge ngaihtuang? Isaka na ngaihtuah ngai. Mafeli dam lo se tunge ngaihtuang? Isaka na ngaihtuah ngai. Enge ka in ka in in sil ka sil in ka fen ang tih ngaihtuah su. In pa van i mi chuan a hre si cheu a ti. Chutiang mawhphurhna chu kan chunga Isua Krista hian la ka duh lawm. Mafeli a dam loh chuan Isaka ngaihtuah tur a ni. A chhan chu maw an pahnih pumkhat a nih tawh vang a ni. Thlarau Thiang chu Pa thu tiang maw ka unau, nang pawh Lalpan ti dam che duh, ngaihtuah che duh. Lalpa hian maw enkawl che duh. I chunga thu neih theihna turin Thlarau Thiang chu chunga lo thleng rawh se. Keimahni hi mawhphurhna lak a duh ni. Lalpa hming chu fakin rawh se. Tirhkohte thil tih bung kha chang riatah chuan ti hian sawi a ni. Thlarau Thianghlim in chunga lo thlen chuan thil tih theihna in la nei ang. Hallelujah! Thil tih theihna in la nei ang. Lalpa chu fakin rawh se. Helai thil tih theihna tih hi maw a tawng bul lampangah chuan dunamis tihna a ni. Lo chhinchhiah rawh aw. Thalai ho khan status ah hmang rawh aw inkhawm banah. Dunamis han ti tawp mai ula. Min enge awmzia an tih chu i hriat ve kher a ngai lo ti lo nia. Dunamis awmzia chu maw? Dynamite bomb rawn chhuahna hi dunamis chu. Thlarau thil in chunga lo thlen chuan dunamis. Dunamis chu dynamite bomb sawina hi ni. Dynamite bomb rawn chhuahna a tawngkam hi ni. Dynamite chu kan hria ang. Lungchang tak takah te kan dah a, dynamite chuan quarry ah te lungchang tak tak pawh a phin keh pawp pawp thei thin a ni dynamite chuan. Dynamite chu a puak na tih vang ngawtin helai tual la in hal ila a puak na leh miah lo ang. Dynamite reng reng chu maw nek sawr tu a ri poh leh a chan poh leh a sak poh leh a puak a na thin. Thlarau thil mi chung a lo thlen chuan dynamite thil tih theih na ila nei ang. Harsatna nasa poh leh a len poh leh a ri poh leh thlarau thil mi chung a lo thlen chuan nangmah thil tih theih chu a chak dawn a ni. Hallelujah! I ni haw hun i hup rem ka unau. Heta chuan hlim takin Lalpa i fak ni mahse i inchhungkhur ti hmun i ngaihtuah i hup rem. Naktuk mai atang maw inkhawm i ban atang i hmachhawn tur i ngaihtuah hian i thinlung a ti na em? Nimahsela thlarau thil mi chunga lo thlen chuan harsatna nasa poh leh a lem poh leh a ri poh leh dynamite thil tih theihna puak na tak chu rawn thleng zawk a ni. Hallelujah! Chu chu ringtute nun chu a ni. Harsatna nasa poh leh keimahni thil tih theihna a nasa thin a ni. Helai Bible hi a rit vak lo a ti hian ka kut khing khat pawn ka keng thei. Nimahsela lectern chu a ri em avangin ka thapui ka pek ve ngai ang. I hma harsatna i a len poh leh Lalpa thil tih theihna nasa leh zualin a hliah khuang che. Thlarau thil mi chunga lo thlen chuan zan eng natna nge neih ka hre lo. He khawvela tihdam theih loh natna i tuar em? Doctor ten an beidawn tawh mang an nei tuar em? Thlarau thil mi chunga lo thleng rawh se. I chunga lo thleng anih chuan i lungngaihna zawng zawng chu a phim ta rang a, i natna zawng zawng pawh ropui a ngam tur lo ni zawk dawn a ni. Chu thlarau thiam chu zanin an pek che duh ni. Lalpa hming chu fakin a mawh se. Kan mamawh ber chu zanin thlarau thianghlim a ni. Thlarau thianghlim. Ka unau engtinge thlarau thianghlim chu kan nei ang le? A pawimawh zia kan sawi zo ta. Engtinge zanin thlarau thianghlim chu nang leh kei hian kan chan ang? Changtu tam tak pawhin awm ang. Nimahsela Lalpan a duh chu thlarau thar a pawl thar leh che duh a, nangmah thlarau dik tak chu siam thar leh che duh a, a chhandam hlima chu pek leh che duh ni. Hallelujah! Engtia keimahni thlarau thianghlim chu min pek ang? Engtia thlarau thianghlim chu keimahni a lo luang kan tih chuan le? Aw, Isua tawngkam reng reng hi chu an dik tawh tehlul nen hian Isua in a van sawi uar tak em? Tiang em em a sawi uar hi aw, kan hriat lo a hlau a nih ka ring. Uar tak maiin Isua chuan Luka bung 11 chang 11 ah min hrilh a ni. Isua sawi uar a ni aw ti hian min hrilh a ni. Nang ni ho zinga pa hi ti Isua min hrilh uar zia chu pa ho kha in fa ten chhang per dil se tuin nge lung pe ang? Tu pa mahin an fa ten chhang dil se lung an pe lo ang. Ani leh sangha dil se sangha aiah rul an pe dawn em ni? A van sawi uar tak em. Ani leh artui dil se khawmual kai kung a pe dawn em ni? Isua in tehkhin thum in va han hrilh fiah tak em aw. Pa ho kha in fate an chhang dil se tuman lung in pe lo ang. Engvang nge fate an pa te bulah chhang an dil kan tih chu an rilṭam vang a ni. Rilṭam na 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 an pa te bulah chhang an dil chuan tuman lung an pe lo ang. Artui an dil chuan khawmal kai khuang an pe lo ang. Nangni misual te maiin in fate thil tha pek a chang in hriat chuan in pa vana mi chuan a diltu chu thlarau thil a va pe dawn em? Zen thlarau thil chu i dil ei chuan Lalpan a pe ang che. Engtin maw kan dil ang? Naupangin rilṭam taka pa bula chhang per a dil ang mai mawle. Ka pa van ami ka rilṭam a ni. Thlarau thirim tel lo chuan ka tlei lo. Thlarau thirim tel lo chuan ka nun a ruak. Thlarau thirim tel lo chuan ka nun a kim lo ka pa. Min pe rawh, min pe rawh. Naupangin tih tak mai ma pa chhang a dil ang a. I pa van ami chu i dil a nih chuan keini misual te pawn kan fate thil tha pek atang kan hriat chuan kan pa van ami chuan i dil chuan thlarau thianghlim a pe ang che. Zen dil rawh thlarau thianghlim chu a pe ang che. Hallelujah! Lalpan min en sak ber chu maw i dil tak meuh em tih hi i dil tak meuh em. Aw zantin ka sawi sawi uar thiam ka chak. Thlarau thian dil lo ka ti hian in dil tak lo lutuk. In dil tak lo. In thinlung zawng zawng in in puan leh in thinlung pawt thler ula. Lalpa tin ka pa naupang in ril ṭap te ka pa a ngen ang mai hian. Ka Pa, Thlarau Thianghlim min chhungkhat rawh. Thlarau Thianghlim min luahkhat rawh. He sualna dan laka ta i chhuah ka duh. Thlarau Thianghlim tel lo chuan ka thei lo. Thlarau Thianghlim ka dil e, ka dil e ti mawlh mawlh rawh. Tah chuan i Pa van i mi chuan Thlarau Thianghlim chu a pe ang che. Lalpa chu fak em rawh se. Zeng ka unau, nang leh kei kan mamawh ber chu Thlarau Thianghlim hi a ni. Engvangin maw Thlarau Thianghlim kan mamawh ber a nih kan tih chuan le, zan khat chu ka sawi ten ka hria, Isak lo ding chhuak leh ta se. Tah hian le, Isua kha le, Thlarau Thianghlim kan mamawh chhan chu maw ka unau? Isua kha le, a thi ta a ni. Kan sualna zawng zawng aiawhin a thi ta a, mitthi ni. Le, mai mitching rawh le. Mitthi ni. Mi an thih tawh chuan mit a tel, engmah mit in khaw hmu tawh lo. Mi an thih tawh chuan an bengin engmah hre tawh lo, an beng a chhet tawh. Mi an thih tlat tawh chuan an kalin hna thawk tawh lo, a thi tawh. A chuap pawh tha tawh lo, a thi tawh. A taksa zawng zawng pawh mitthi a nih chuan a zeng tawh a ni. Nimahsela Rom bukriat chang sawm pakhatah chuan ti a sawi a ni. Mitthi zing ata Isua ti tho lehtu thlarau chu nangmahni a awm a nih chuan nangmahni thlarau awm zarah in taksa thi thei pawh ti nung leh bawk ang a ti. Isua kha mitthi a nih lai khan thlarau thilim chu Isua khan a thleng ta a ni. Hallelujah. Thlarau thiam chu Isua Krista a thlen chiah chuan le mitthi zing ata Isua taksa chu ti nung leh ta. Isua mit chu lo meng leh ta ni. Isua beng chuan ri lo hre leh thei ta. Isua taksa zawng zawng chu lo nung leh ta ni. Lalpa chu fakin mawh se. Chu mitthi zing ata Isua ti tho leh tu thlarau chu Chu mitthi zing ata Isua ti tho leh tu thlarau chu zani kan zing awm thlarau thianghlim hi ni. Hallelujah! Isua mitthi zing ata kai tho leh tu thlarau chu zani kan bula awm thlarau thianghlim hi ni. Chu thlarau thianghlim chu nangmah awm a nih chuan nang pawh i taksa thi thei a ti nung ang. Thlarau thi nangmah lo thleng a nih chuan Isua pawh mit del tawh ti meng leh ang khan Thlarau thi i taksa thi tawh ti nung leh ang a, i mit a rawn ti meng leh ang, i bengin ri a rawn hria leh ang, i kal tha lo zawng zawng a rawn nung leh ang a, i zeng pawh a lo inphelh dawn a ni. Hallelujah! Kan mamawh ber damna famkim chu Isua Krista vanga keimahni Thlarau thi lo thleng hi a ni. Lalpa chu fakin rawh se. Isua Krista vang keimahni thlarau thi lo thleng hi ni. Unau deuh kan tui hal em? Unau deuh kan ril a ṭam em? Zain ka thinlung au aw chu ni. Ka thinlung zawng zawng i Lalpa ril ṭam se ka duh ni. Ril ṭam te chu lawm Lalpa ti tlai. I ril ṭam lo chuan ti tlai lo ang che. I ti lo chu la pe lo ang che. Zaia nang leh kei hian kan mamawh ber chu thlarau thil mi ti tak zet a dil hi ni. Zai thinlung zawng zawng i thlarau thil chu lo dil rawh. Buaina ka nei thin kei pawh ka unau. Crusade ah ka kal thin, camp ah ka lut a. Mi tam tak chu thlarau thil ma khawih ka hre thin a. Nimahsela kei hi a khawih ve lo an ti zingah ka awm thin. Ngati ka chan ve lo ka ti thin a. Chu mai pawh ni lo, mi tam tak chunga Lalpa hnathawh ka hmu a, ngate ka chunga a ti ve lo tih zawnga ka nei, mi tam tak pawhin in nei ang. Chuti ka buai ka buai lai chuan Marka bunga chang 21 chhuk thla atang hian Thlarau Thianghlim in kan nun chu min hmuh fiah tir ta a ni. Lalpa chu fakin mawh se. He Marka bunga chang 21 ah hian hmeichhia kum 12 zet thi put nu chanchin a inziak a ni. Kum 12 zet a thi put tawh a, a damna zawngin kum tel an tlan tawh. Nimahsela Bible a kan hmuh dan chuan a damna tur an hmu zo lo a ni. A damna tur an hmu zo lo. An nei zawng zawng an seng ral vek tawh he nu damna zawng hian. Aw nang leh kei ang a ni turaw. Kan damna zawngin he khawvelin kan neih kan man seng ral nasa tawh tak em turaw ka unau. A damna an zawng an hmu zo lo. Kum 12 zet a thi put tawh dam thei si lo. Bible kan en chuan Juda ho danah chuan hmeichhia atanga thi chhuak chu bawlhhlawh a ni. Hmeichhia atanga thi chhuak chu bawlhhlawh a ni. A damna an hmu zo bawk si lo. A chhungte an hmangaih loh vang lo, an hmangaih lutuk, an nei zawng zawng an seng lo tawh. A dam theih tlat lo avang leh hmeichhia atanga thi chhuak chu an danah bawlhhlawh ni avangin a chhungte chuan an chenpui thei ta lo an ti. An chenpui thei lo. Kum 12 zet hi put tawh hmeichhe in hrefiang. In thlatin hun bi chhuah pawn hriam in ti ni tawh. Kum 12 zet thi put tawh. A chhungte chuan hmangaih tak chung siin a damna hmuh zawh miau lo vang leh an hnam danah bawlhhlawh nih tlat avangin an khaw hmawrah in te an sak sak a, an bulah an chenpui thei lo. Tah chuan beidawng takin chu khaw hmawrah in te ah chuan a thih hun nghakin an dah ta tawp mai a an ti. An hmangaih lutuk, an nei zawng zawng an seng ral tawh. Hmangaih tak chung siin a inthen a ngai an chenpui thei si lo. Khaw hmawrah in te ah chuan an dah tawp mai a. Nitin mai ei tur hin pe thin a an ti. Nitin mai ei tur an pe a, an chawm tawp mai an ti. Tum khat chu le, amah ei tur petu bulah chuan a nu leh pa tan chu kum 12 zet thi put tawh nu chuan thu lo thawn ta tiin a sawi ta a ni. A nu leh pa chu hmanhmawh taka hmuh duh thu hrilh ta. A nu leh pa chu le, an fanun hmangaih tak chu a tlin rei tawh dawn lo va, a boral san mai tawh dawn avangin a thih hma hmuh hram a duh niin ringin hmanhmawh takin a nu leh pa chu an fanu awmna lampang in te ah chuan an tlan phei ta an ti. An fanu chu leh a in te an luh takah chuan chau tak mai bawlhsawm taka hmuan an tum tehlul nen Kawngkhar hawng an lut ta chiah mai chu le. An fanu chu an beisei angin an hmu miah lo mai an ti. An fanu chu harh vang tak maiin a mitah chuan beiseina mitmeng an hmu tel ta tlat mai a. A nu leh pa chuan an zawh ta, Chemte nge awmzia tih an zawh takah chuan le, tah chuan le, chu nu chuan le, Ka nu ka pa, Isua an tih an sawi ka hria sin. Mi tam tak pawh ti dam tih ka hria. Keimah in natna nasa tuar pawh ti dam tih ka hria. Kei pawn Isua hmu leh ka dam ve ngei ngei ang hi tih an ti. A nu leh pa chu le an mit sawlh thei a. Chemte, keini pawn Isua chu kan hria lawm. Kan hria lutuk mi tam tak a ti dam zia pawh kan hria. Nimahsela keini tan hmu ve thei ni lo. Mipui tam takin Isua chu an bawr alawm. Mipui tam takin Isua chu an bawr a. Engtin mah Isua kan hmu pha lo ang. Chu mai pawn lo, Isua awmna kan thleng thei lo. Kan khawih thiang lo che tih i hriat kha. I chakna hmangin engti kawng mahin Isua awmna i thleng thei lo ang. Theihnghilh rawh. Hahdam takin awm rawh an ti tawp mai a. Nimahsela chu nu chu awm hle hle thei lo. Ka nu ka pa Isua ka hmuh chuan ka dam ang. Isua ka panna lampangah min pui lo mah ula keimah in ka kal mai ang. Ka chakna hi tlin ta lo ka lo boral ta ni pawn duhthlan tur ka nei chuang lo. Kawng lakah ka lo thi ta ni pawn a pawi lo. Heta in awm mai la ka boral dawn tho tho. Isua ka va panna lampangah mipui chuan lo tam lutuk a. Mipui chuan min lo chil lum ta ni pawn a pawi lo. Duhthlan tur ka nei chuang lo. Heta in awm reng mai la ka thi dawn tho tho. Ka ni nei ka ni mai ang tin Isua lam chu pan ta an ti. Amah chuan le a tiang nen chuan a inhawl chhuak ta. A tiang nen chuan a inhawl chhuak ta. Kum 12 zet hi put tawh a nih vang a chau. Kawng lakah a bawk leh thlawp thin. Nimahsela a puan hmawr chauh pawh ka tek chuan ka dam ang tih a rinna chuan a kai tho leh thin. Chau takin a bawk leh thin. A puan hmawr chauh pawh ka tek chuan ka dam ang tih a rinna chuan a ti harh a kal leh hram hram a. Tah hian thil mak tak a thleng a ni. Chuti fak a Isua pantu chu maw mak tak mai chu. Isua chuan kha thi put nu lampang pan khan a kal miah lo. Khatiang khawp khan kha nu khan Isua rawn pan teh lul nen. Isua ve thung chu maw Zaira fanu ti dam tur a kal daih. Kha nu lampang pan khan Isua kal miah lo. Nimahsela, kha nu lampang pan khan Isua kal lo mahse, amah lampang pan chuan Isua lo kal lo mahse, kha nu zawk a mamawhtu zawk a ni, a diltu zawk a ni. Heten awm reng mai duhthlantu chuang ka nei lo. Ka ni, ni ka ni mai ang. Keimah chu min lo pan lo mahse, keimah zawkin ka dek dawn a ni a tih tlatna avang chuan a puan hmawr chu khawih ta, damna chu lo chang ta a ni. Hallelujah! Hallelujah! Ka unau, he nu ang hian nang pawh nangmah lampang pawn Isua lo kal lo ni mai thei. Zan dangah chuan mi tam tak pawn Isua kal a Isua ti dam pawh a niang. Kei chu min khawih lo thin. Keimah panin Isua lo kal lo ti pawh ni mahla, nangmah zawk kha Isua pan chuan kal rawh. Nangmah zawk in Isua chu va dik rawh. A puan hmawr chauh pawh i dik chuan i dam ang. Hallelujah! Hallelujah! A puan hmawr chauh pawh i dik chu i dam ang. Nangmah panin Isua lo kal lo pawh ni mahse, Nangmah zawk a Isua panin va kal rawh. Chutiang khawpa diltu chu ni Lalpan thlarau thil a pek thin ni. Tah chuan le Isua chu ding ta. Tunge min dik ti zawt ta. A zirtirte chuan zirtirtu mi tam takin an dik che lawm a ti. Mi tam takin an dik che lawm. Isua khawvel a ti sapua kal lai pawh khan Isua deh ringawt ka dam nan ni lo a niang. Mi tam takin an tek a, mahse amah atang thil ti theihna a chhuak tlat lo. Ka unau zaninah hian i lu chuang kut ka rawn nghah ringawt bawk a damna a ni ber lo ang. Tute nge Isua atang damna chang thin kan tih chuan mi rawn pan lo mahla keimah ka pan dawn che. Ka ni, ni ka ni mai ang tia rinna nen amah dik tute an dam thin. Hallelujah! Mi tam takin Isua chu an tek. Nimahsela kha thipu nu chuan rinna nen a tek a ni. Rinna nen a tek ta a ni. Hallelujah. Lalpa chu fakem rawh se. Zai nangmah zawk Isua lam pang pan chuan kal la ka duh a. Nangmah zawk chuan thlarau thiam chu dil la ka va duh em? Nangmah zawk in. Marka bung sawm chang 46 chhuk thlah khan Isua chu le Jericho khua tang chu chhuak a ti. Mipui tam takin an zui a, engvai nge Isua an zui? An na te dam tuin Isua an zui. Nimahsela Isua chu kal ngut ngut mai ni. A hawi leh ta ti dam ta tih hi an ziak lo reng reng. A kal ngut ngut mai ni. Chuti Isua kal lai chuan e, kawng sira mitdel mi pakhat Bartimaia chuan, Timai fapa mitdel Bartimai chuan, chuti chuan Isua kal te hriat veleh, Isua kal te hriat veleh, aw ring takin, Isu Davida fapa min khawngaih rawh tiin a au a. Aw, Isua nung zuitu ringawt hi a dam lo niang, a ti dam lo niang. Zania pawh hian helai ka rawt feel a Isua a awm tih i hriat a, i rawn inkhawm ve na ringawt i damna a ni lo. Tute zawnah nge Isua din thin? Amah au tute zawnah ding thin a ni. Amah au tute zawnah ding thin a ni. Lalpai Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin au rawh le. Mipui tam tak chu an zui lawm. Mahse ti dam thu kan hmu lo. Nimahsela mah au tu kha ti dam tlat mai ni. Isu Davida fapa min khawngaih rawh tiin a au a. Isua kal te hriat ve le. Ka unau zanin ah hian he crusade ah hian Isua kal tak meuh a ni. Lalpa chu fakin rawh se. Tunge Isua kal lo ti ngam? Bengngawng ten an hria si. Mitdel ten khuan hmu si. Kipai tikin an kal ta. Nazareth Isua kal a ni. Nazareth Isua kal a ni. Mitdel ten an hmu ta. Bengngawng ten an hre ta. Kipai ten kal ta. Pathian ram chu hnai a ni. Pathian ram chu hnai a ni. Tute chungah maw Pathian ram a thlen ang? Sim te chungah thleng thin. Bartimai chuan le Isua kal tia hriat vele zui ve tu ringawt ni loin au tu a tang ta. Au tu a tang ta. Nimahsela au thawmah khan Isua ding miah lo. Mi tam takin ngawi tur an hrilh a ni an au takah chuan. Ka unau zanina hian kan inkaihhruai tum dan pawh i hriat ka ring. A zawng zawng a Lalpa au turin ka insawm thin a. Nimahsela zawng zawng a Lalpa kan auh dawn hian ngawi tura min ti tuam thin. Ka ti thin dan a ni lo. Kan chhungte emaw, kan thiante emaw, kan hun kal tawh hian keimahni hi ngawi turin min ti thin. Zan hian zawng zawngin Lalpa au la ka va duh em? A then chu chingchhi ro, a then chu bawkkhup ro, a then chu in mittui tla rawh se. Simna thinlung nen Lalpa au ro. Ta chuan le mi tam tak chu maw Lalpa in au dawn hian ngawi tur a ti dawn che. I hun kal ta in ngawi tur ti dawn che. I ti thin dan ni lo in ngawi tur ti dawn che. Nimahsela Bartimai chuan Isua a mamawhna nasat zawk tlat avangin au ring zual sauh a. Hallelujah! Au ring zual ta sauh mai ni chu mawle. Tah chuan le Isua kal ngut ngut mai chu ding ta chat mai a. Ding ta. Engtinge Isua khan a tih le? Bartimai kha maw lo kal teh a ti lo. Isua khan Bartimai kha va ko lo. Engtinge Isua tih? Isua chuan mi a tir a, han koh teuh tih mi tir a ni. Lalpa chuan i pindan chhungril a i tawngtai a hria. Tawngtai ni pawh in hria lo, i thinlung rum thawm a hria. Chu i thinlung rum thawm leh i tap thawm chuan Lalpa a ko ding ta. Zania hian keini a chhiah loh tlawm te hi han ko deuh tiin i hnenah min rawn tir asin. Bartimai kha Isua khan amahin a va ko lo. Han ko te ti mi a va tir zawk a ni. Zanin a awi tan hian kei Lalpa mi tir ti ka va duh em? I tawngtai thawng khan Lalpa a ko ding ta. I mittui tla Lalpan a hria. I Lalpa kai tho ta. Awi aw hria. I Lalpa chu kai tho ta. Han ko deuh ti keimahni mi rawn tir asin. Tah chuan Bartimai chuan le a ko che ti thawm a hriat ve leh chuan a zuang tho ta nghal a ti. Hallelujah. Zeng ka unau Lalpa chuan a chhiah loh kal tangin a ko a che. A chhiah loh kal tangin a ko a che. I drugs ti thin a mun atang rawn zuang tho rawh. I rui thei thil ti thin a mun atang rawn zuang tho rawh. Zanah hian wheelchair thu leh natna khum a mu zawng zawng te pawh Lalpa ko a cho Isua Krista hmingin rawn zuang tho nghal ang cho. Hallelujah! A ko a che. I tawngtai thawm a hria. I mittui tla hria. Zai Isua Krista chuan i tan mi rawn tir a. A ko a che. Isua Krista hmingin rawn zuang tho turin ka hrilh a che. Isua Krista hmingin rawn zuang tho turin ka hrilh a che. Isua Krista hmingin damna lo thleng rawh se. Tah chuan le party mai chu zuang tho ta nghal a. Isua bulah va kal ta ni. Mitdel a nia. Isua chuan tihian a zawt ta ni. Enge ti sak che la mi duh tiin a zawt ta. Mitdel a nia tiraw. Ka mit min ti men sak rawh ti awm a ni, mit tel a nia. Keini pawh Isua kan zinga lo kal se, enge ti sak che mi duh min ti ta se enge kan ti ang aw? Mit del chuan ka mit min ti men sak rawh a ti dawn maw ka tia. Nimahsela Bartimai chuan tihian a sawi ta, enge ti sak che mi duh a tia. Bartimai chuan maw Isua hmuh ka duh ni ti. Isua hmuh ka duh ni. Isua hmuh chuan a mit a meng dawn. Isua hmuh chu a dam dawn. Damna famkim chu Isua Krista hi ni. Hallelujah! Isua hmuh ka duh ni. Isua hmuh chu a dam dawn. Ka unau zan dil tur pakhat chi ni. Lalpa ka natna min ti dam sak rawh tih ai chuan Isua hmuh ka duh ni ti rawh. Isua i hmuh chu i dam dawn. Isua i hmuh chu i lo danglam tawh dawn. Aw ka nunna engah ngei kun. Ka chhungah in engah ngei buai ni. Pathian beisei rawh. A hmel a damna avang chuan amah chu ka la fak dawn si a. A hmel hmutute chuan A hmel a damna avang chuan amah an fak thin a ni. Hosea thil dang zawng an hei kan chak a ni. Isua hmuh kan duh a ni. Ka mit min ti men sak lo. Ka nau min ti dam sak lo ni lo. Isua hmuh ka duh a ni. Isua hmutute chuan dam thin. Zain thlarau thiam chu Lalpa chuan diltute chungah a pe a. A zuitu ni lo, a autute chuan a ding a ni. Zain a ko a che. A ko a che. Isua Krista lo ding chhuak tui ka hriat tir che. Isua Krista min tam lo thleng lo se. Isua Krista min lalpa ko tak che vangin ina na chung zo chu lo tan bo san che lo se. Damna le chak a thar lo thleng lo se. Damna famkim chu Isua Krista hi ni. Isua Krista min damna lo thleng lo se. Zain kan thinlung zong zoi thlarau thiam chu dil ang wo. Kan thinlung zong zoi thlarau thiam chu keimah nia dil ang wo. Chu thlarau thiam chuan keimah nia Krista chu rawn ti nung dawn alawm. Krista keimah nung zawk si. Nangmah Krista nung anih chuan nangmah nung Krista chuan i natna zawng zawng a phur sak che nga. I sualna zawng zawng a phur sak che nga. Thiam loh chang ka hlau tawh lo. Krista keimah nung zawk si. Thlarau thilim chuan Isua Krista nangmah nih ti nung rawh se. Thlarau thilim chu kan thinlung zawng zawng i dil ang. Thlarau thiam chu zawng zawng dil ang. Kan awm dan te pawh ti danglam ila. A then chu bawk khup ila, a then ching thin, a then mittui tlai. Nangmah out, nangmah khaptu zawng zawng. Bartimai nga nangmah khaptu zawng zawng te ai ring in au ang che. I bula mi na khap chen chuan ai na sai dau rawh. I ti thin dan ni lo chuan ai na sai rawn ti rawh. Chutiang ang ril tram chu Lalpa ti tlai thin a ni.